Zirtirtute in Zirlai in Baivek Pule, Tuntum Zirna Huanga Chuan, Mizoram Chunga Secondary School Zirlaite Harsatna to Zon Chhuah chungchang kan soi hole dona. Episode 1 kan soi takang khan hemi chungchang hi sambakra siksa le Institute of Advanced Studies in Education IASE 10 Zirtirna research an neih. Chutan thupui chu identification of learning problems of secondary school students in Mizoram tiania. Hei hi a research report chu ania. Hemi chungchang hi episode 1 a khanin atlang pui kan clear thok to tun tuma hian han lu chil le zual kan han tum don ani. Episode 1 lama khan zirtirna nei chante atum tlang pui te zirtirna kal pui dan te le Zirlaite Harsatna tlang pui kan hu chhuah te kan soi to a tun tuma hian khang Zirlaite Harsatna kha han lu chil le deu kan tum don ani. Hun bang tu te kanin mel tir masale lokanga kading lam chemi hi Dr. Donala Dunfeli Assistant Professor ISE ania atutami hi PhD malsom tluanga Assistant Professor ISE mi bawk ani anni hi he research a bultum tu te ania te chuan Zirlaite Harsatna chisang sanga hian soitur hi atam khop maya subject ko Harsatna nei dan oma subject mala po mathematics B ka te topic thang Harsatna nei dan le thiam haran ti dan te boka alo zela tin subject dang science ate English ate po alo ni zela tin district ko isa Harsatna an nei dan te po alo langani tin khopui le thingtlang lamin Harsatna nei dan te po oma mi pa le meichia ina Harsatna nei dan te po oma meichia he hil atamani tiang chi te po kha alo zel boka tin chu tiang thlengin risel na lama Harsatna te po khaw mani tuntuma hian Zirlaiten eng ang takin nge an zirna Harsatna to kan soi hole don ani subject bila Harsatna an nei dan kan soi phot moenga an Harsatna Zirlaite Harsatna eng tin nge he research a hian zon chu ani tiatangin bul intan phot mai te putlong ten bulan tan le selangi kalome hei kan zirtirna hian subject in high school a subject atlang puin panga science mathematics english mizo le social science te kan lo nei ta khang ho an Harsatna nei harbi kan ti te lo om theia ain ang lo thei khop maya chuta chuan subject tinatan question air boka kha siam le ni ta ni intinan science subject a chuan a subject shim a science b ka a syllabus routine zo na siam ani a chuan a textbook te a practical chungchang te tin chu ba ka zirtirna andonga zirtirtu Harsatna nei te po kha naupanga lo om thein ni wang khan a zirtirtu lama Harsatna nei te po kha zo chu tum khan khang te po tel ani a tin subject I science a po he then na lo om le ta physics chemistry biology te mathematics a po ti khan then trigonometry algebra ti te khatiang kha khoi part a bi khian nge Harsatna neyang ti kha aum thei don in lang boka khang te po kha zo chhuah tum khan khatiang zong kha questionnaire khan shoot tur khan rom man ani a somni chuang theu subject ina hian zo na siam ani chu po I general problems a kan ti ang tho khan Harsatna kanei lutuk lo Harsatna kanei na sa ti ang khan an mani din mun khan ron tik ta chara khata tang khan I an din mun tlang pui kha lo hriat theia chu tiang chuan zirtirna kalpui ani ama general problems kan zirtian rol khan he subject thur bik na hi ti khan naupanga zirna kha rola kalpui ngalani ilaya kha kan soi photange kha a chit chir thakop maya te khan subject ina questionnaire som ni zel siamin te khanin tik mai thei turin siam khada tang khan Harsatna nei len nei lo khachu lang chiang tho khat via bone ti chuan subject rang Harsatna an nei dana kha in thur zuila pidonai nan chun zom ta selangin ole okay kalome subject hi kan shat angin high school Zirlai hianin an zawaya nga an zir thei ki chu tuna hian panga hi kan han zir ani a Mizo English SS
science le maths khamia harsatna an nei te kha zirchanna nei ania ta chuanin English hi hansoi ma saberila English an zirna konga harsatna an nei dan kan zirchana hianin grammar awanga zirna harsatna kan nei ti a hi zazela mi somthum pakhat point pakhat pali te hianin anin report ani chuta chuanin meichhia le mipa kan han compare le a chuta chuan mipa ain meichhia an sang zoka episode masalama khan kan soito a nga tinge meichhia zo khi problem nei lo tura irin ni si mi pa ayan sang zo ti te po kha kan soito in ka sha a hetila ya tong thei zo ma tura kan ngai si ti zo ma tura ngai ti vel no so English subject a po yanin kan han zir chan le hian grammar harsatna nei hi an tambera chu ta chana tamber hawa po khanin mi pa ain meichhia khan problem ka nei ti kha an lo la tam zo vele a khalai te kha kan han point out cha ka chuanin apanina chuan harsatna an nei na sat panina chuanin sap chong ziak ka harsatna ka nei ti kha mi zazela somni pani point pakwa pathum khanin reporta heb mi a po hianin mi pa ai meichhia an sang zok le a an sang zok le a chu ani atin pathumna harsatna an to pathumna chuanin sap chong atong a khanin harsatna ka nei ti kha an omle ata hianin mi zazela somni pakhat point pakwa personin harsatna ka nei an intia hemi area a thunge ro hi chan mi pa le mi cha khan in kluklang vela difference kha tam kha omlo ani chuan khang hawa kha I harsatna an nei zual pui area pathum kha lo ni ta chungba ka chuanin I harsatna an nei tamle na chu chong upa mo sap chong upa kan han ti ang chi te yatin I sap chonga zirtirna an pekin I ka she thiam lo ti ang chi te kha ingi moza ta nom boka khang ho kha harsatna an nei len ho chu anita chu English bi ka chuan anita ti chuanin district wise soi district wise han kai ngal po poi chom lo district wise yanin thil interesting do mai te hi oma chulaya chu I harsatna chi sang sang hi English bi ka hian ti somni pani an to thei ni anga lang hi I chhop sakan ni a somni pani zinga som pahnia hianin saitwal district naupangte hian harsatna an to dana khanin sang ber ni na kha ti som pahnia khan an neya tilai te hi achan ve aya tamani chu somni pahni achanga som pahnia khan ani ta chulai chu hantarlan kha achain karinga chu he zirna changa lo lang chuak chu ania chu English bi ka chuanin tikhan du tok photila mizo hi kan han soi kai le kha lo mayanga mizo subject hianin harsatna an to thei om shang hi nichina kan soi to ang khan chi somni pahni borvel bawk hi I lak chhuah le ani a ta chuanin mizo chong na chu ke ma ni chong te lo ni boka claim chuan harsatna an to dan pokhat alo nyam de ule ka ma se harsatna tok lo top chuan ni chuang lowa chu harsatna an to neuwa chuanin naupangte hian Zirlai Naupangte hianin grammar harsatna katok ti hi mi zazela sompanga point pakwa person hianin reporta chuan I apanina chuan an harsatna to na satle na chu mizo subject syllabus hi atamlu tuk ti kha mi zazela som pathum pariat khan omboka tin apathum mana chuanin ming le kum an zirlai bua mi lo lang te kha chinchha harsa emani ti kha mi zazela som pani point panga an omboka ni chu an harsatna to dana ni a subject dang ne na han khai khin chuanin mizo subject ka hi chuan harsatna ka tok ti kha
an tlem deuh phara amaro chu tok lo top khan ni bik lawa chulai chu mizo subject a harsatna an to dan chu ani a chuan ss subject a hi social science subject a hi zir ani le a ta chuanin social science subject big kan han zir chianna chuanin ss syllabus a hi atam mani ti hi zirlai a chang tu zong zong atangin a chan ve don me hin oma chu chu naupangte na an chan dan ani a ataman lo ti hle ani rin oma chu ta chuanin rural le urban kha kan han compare le a chang tu zong zong atanga I urban atanga chang tu khopui zirlai ten an chan na chuan a chan ve don bok hian atam antita a chuan enge ni engwange niang ka shelawa thingtlang lam naupangte zinga hianin atam ti khan tlem dei ta zok ta a chulai te po chunga tinge khopui naupangte hi I kan lo zuaw de zo ko moni chu ho ti te khang te po kha ngai rat na kha ve theya chulai chu kan han highlight du le boka ti chuanin apahni na chuan harsatna an to nem na le bok chu I not von ka harsat thil ka memorize theilo ti kha anom le boka chu za zelami somthum pasari point pariat panga te hianin ss subject ka harsatna ka to chu not ka vong theilo ti kha nom boka ta chuan chi khan lo tam ve bok ne ka bai hat theilo ni ti kha khami wanga harsatna nei kha an lo om de unwal boka chuanin apathumna chuanin I mingle kum khami ss te chuan ss subject a te chuan vontur chinchhia tur lo tama khanga wang khanin harsatna ka tok ti kha mi enge mozat I somthum paruk point pathum pali person like kha nom bokani ta chuanin chunghawa chu asang pathum ss subject an zira an harsatna to asang pathum chu an lo ni ta a ti chuanin hetilaya hian kan soi kai nga le lo meanga I problem chi sang hi somni pahni tarlan le ni a hemi ss subject a po hian chung zinga chuan somni pahni zinga chi som palia chuanin longtlai district hianin problem neih san berna ang chi pakhat na kha chi som palia hianin an hawa khalaya te po kha I han highlight zok kha acha kom dewin ke sha chu kan han sei tel sham do ne ekhan english mizo ss ekhan thurta science le maths lampang te khanan thur vere thok don emyam kan chun zom ve ange science le mathematics hi mizo naupangte na kan subject lau kan ti thin kha ne tuntruma po hian a problem frequency sang view me science le mathematics a hian science bi khian han tan tai la science subject a hian naupang za somli pali zetina an harsatna to nan ron chiara chu numerical problem se ne chochi science a hian chochi tam khop me ya chu cha chuan harsatna kan nei tin tam tak azat vedon hian chu da chuan harsatna kan nei an ron ti tat me ya chuan chumi ba ka chuan asap hei a then physics chemistry biology ti ang zonga han thli thur khan physics si haran lo ti viau maya chu ma gan soi che numerical problem har satna nei ti ne po khan ai zul chatani san chu physics a hian chochi tam tat me ni chuan a science subject shim mi ke chu har ka ti hi nom boka chu a problem count kha asang viau boka chuan aba ka chuan scientific facts te formula te lo tama helaya hi ke chuan harsa ka ti kha za som thum chuang zet khan om boka ni chu tlang puin a cho chi le a formula a facts figures han chin chi am chi a khan science a hian har satnan lo to ka khalai kha an lo nin lai ber ni chuan a lang ta helai tang hian biology lamte hi chu problem ka nei ti hian claim ta dewa kha science subject kan han zirtira kan naupangte din hun tlang pui chu ni a pia lam kha ka soi kai main mathematics kha kan chun zom lo longa mathematics po hi science ang tho
cho chi subject kan ya hei po hi problem hi sang khop mai za somli chuang in mathematics a subject har ka ti te problem hin ron nei phot me ni za somli pahni point panga pali achan ve trap khan a syllabus shim har ka ti lu tu kan ron tia no pangin sang khop me kha tin a tam ka ti lu tuk ti hi an soi na satani bok a haran ti kha thu sana ni a chu ba ka atam shim a zir tur hi chu wangin hela hi ka problem ani ti kha an om boka chu ta chuan science ang tho khan facts le figures formula ni theorem ten zira ka tiang khan a number kha an tackle na sa khata khan harsatna nei hela hi ke chu harsatna lian ter ni ti kha za som level an om boka chuan hei mathematics a chuan trigonometry te mensuration te algebra te then sang kha lo ta khatiang chi a khan za som thum paruk lai hian trigonometry hi trigo kan ti hi harsan ti ni chuan mensuration te harsan ti boka geometry te I algebra te hi chu harsan ti lo pol takalo ni zoka trigonometry le mensuration te hi ke chuan harsa ka ti ti ron chhal kha I an tam viaw ni za som thum chuang zet trigo te mensuration te ha khang khot an man lo tina ni phot mai ani deu berin a langa har ka ti en de chuan man lo tina kha ni phot mai chuan zirtirtu ina zirtir dan chungchang a hian problem ka nei ti hi an tam vak lo chu wangin talan dan atanga ngai dan han siam mai a chuan science a po ni thowa kan science le mathematics zirtirtu te hian an zirtir tha thokhat ni na ngai theya no pon phun noi vak lo ni phun noi vak lo zirtirtu a hian ti la ya kha aron lang boka kan zirna tangin chuan abak a district wise han ti ang te kha kan han soi zaw le don chuan science a hian kan soi ang bok kan zirna hian mei chia hi problem nei a hian an chung nung zel mai ki ma hian khalai kha chin chia tlak thil nin ka ria a chan lam kha rem chang te oman chuan la zir thama omin ka ringa chuta chuan thingtlang le khopui urban rural ti zonga analysis kan han kalpui hian urban zo khenan science le mathematics a henan nga le tatlat me ni problem a hi hei hi kan sincere zok wanga ni theya ngai saklo lutuk wanga problem ka nei lo ti te po thilom thei tho ani a khalai kha chu kan zu hrethui pa hau lova chuan district wise a hian aizol district naupangte hian school naupangte hian I problem an nei na saber hei pakhata chuan kan zirtirna kan naupang kha an involve nembera naupang tamber na kha chu I alo tamber te po ani theie maro chu area sang kan han tia khan heta en harsatna kan nei tia asang kha aizol district kha an lo tamber ta ni phat me ya chumi ba ka chuan champhai le long tlai lam te hi a district ang zo kan soi chuan kan tranangai dewa tin private school lampoi kan tranangai harsatna nei I area somni pani vela tanga som pakwa hian asang ber how to the private school an ni ti akha kan ta lang le zoi du boka science le mathematics a hian khati zonga han soi zawa harsatna kan nei da na hi a district wise ni emaw thingtlang a khopui ti zong emaw an meya pa zonga han ti pokhan a in ang tlang pui kan science le mathematics si chu thil kal khat deuh ani na lai te po lang in a hriat ta hian kha mi chin kha kan soi phot ange ani chu hati khan district wise te po kan thir pa deuh thuka tin khopui le thingtlang lam arsam te po kan thir pel pa je poka subject wise subject rang a subject pangai itiang science te mathematics te english mizo ss te tikhanin chipchirang rak takin kanjir hona kanjir chuana kha kan clear boka khama khan ka mai chin harsatna to lin deuh na te polo oma tin mi pa te ne tu chho deuh rang na te po om tho boka tin thilo lang pa ka de chu
thingtlang lama te le khoilai mun kil khora te mo science le maths zirtirtu an thalo niang a science le maths zirne thatok lawanga ti ngai dan thi mi pui mi mera om mai theya mara chu he mi zirtirna tang ro na chuan thingtlang lama po ko pui lama po chu takin a zirtirtu te lama he chuan naupang hian te social nan nei vak lo harsatna nei vak lo tuna zirtirtu neih angte hi an lungoi pui ang reng viau an lo harsatna lo nei an omani point e khalai kha a person tam vak lo tiero chu he zirtirna tang hian alo lang ani le ti khan kho pui le thingtlang lamone mo a district question emo engemaw khan bel chadu kan nei thil dang ate po khan kata khan hei subject panga kan han thur bi ka science le mathematics a hian a problem person sang bi kan ti to kha social science te english te mizo te pe chu kan nei tlem ta problem a kha a hi chuan tlem chuan an lo ngam deuh ti chu ron lang ta kan zir chian na tang hian tin a district wise hi han non ka du a chu a district anga in tlan siak na thil ni lo se kan din muna hi a heta general problem episode masalamata kan soito atangte tuna subject wise kan han thur bi ka tanga district wise te po han langa chu I lung leite kolosip te anni district ki problem nei na salo naupang an nei ti hi ron langa I alo mom khop maya chu ti rolin aizol te champhai te longtlai te sai tual te hi a district khuap anga azirlai han thliarhana problem soina san ni chu an problem soi kha chu kan han tar lan fek to tho kha ni a tingai nom ve shima district wise ang zonga khatianga han thlir vel te khan chulai chu kan tar lang chak te wa school hei chi sang kan ne ya government school kan ne samagra school kan ne private school chumi pathum zong po chuan ai zirna ka kalpui engkong engkima kang kalpui ani chuan a chorwala han la ka chuan samagra school hi zirtirtu an nei thadeu nge ni problem an nei tlem engkima khan chuti rolin government school hi alai an tlade uzela samagra school kan fak mai do ne samagra school hi zirtirna tanga lo lang khan ni viau boxia naupangte na an channa nia hi kan pom lo chu thu ni se problem kha anei tlem beran ron kal zela government school hi alai an ron tla private school zirlai te hi problem nei soitam ber khan ni ta zela khalaya kha a chip chiara chui thama oma tun huna chona rem lowa ngai te la khalai kan bel sok du ni chu zirtirna apum puya changa hanlak chuanin I naupangte na harsatna an to na sataka I sap tong kha ania chulaya chuanin sap tong ba ka nichina kan episode pa salama kan soito ang khanin I phone social media le I engani computer games kha atam le atin mental health issue kha tam bok ta I kha zong ate kha kan han atlang kop de na ta na kan soi ve do chu nu le pa te zirtirtute po kan tan wal ve ka nga ya school lampang po I khang no pangte na an harsatna zirna harsatna an to ate kha I ngai tha lova changrol taka kandil tlan thei chuanin alom om viawin karinga khalai kha hi kan soi lang non vele du shim ani abik takin sap chunga harsatna nei kha an tam viaw mayamo khalai te kha kan stress vele lok do ne ole tlang kom nan kan bel ve zau du chu hei education system hi kan zirna kalphu hi kan ve tlanga zirtirtu ten kan veya sarkar ina veya sarkar na thok office department changtu ten ve nu le pa ten kan ve naupang hi chuan kan ve phaim ka hrelowa chuta chuan kan in pu kuala nu le pa ten zirtirtute hi an duhkhawp tok lo na soituran hreviawa kan system man pu thula chutiang ren chuan zirtirtute pon
naupang an pu lo le nu le pa an pu a sarkar ten pu tin sarkar lamin a zirtirtute hin ni chung kolamani ti te pan ti khai ka han pu wal kan han pu wal thina kan an soita kang khan naupang atanga ngai dan la hetiang anga survey tak khan nei na hi ala om lutuk lo vai naupang o ka hi hetiang ngai dan han siam nan hian kan lo thleng khat khop me chulai chuan tuna zirna kan han kalpuya naupang o ka ngeya an ma ni atanga an thil thlir dan ve ron chhuah ka hi i ngai to na thui tham tak mai thil chi sang sang alo om la ya hi i hriat zui ngai naupangte po hian an ma ni lamsai ta tangin harsatna ron puan chhuah turin lo nei ve reng ani ti la ya hi he zirna kalpui hian min hriat tir se ti kha ka du thu sam ani a chu chu kan tel ve zok ani yeah tang la ka tur pui mo tak ani khanai kha yang dai sang sang a politik khan kan du to do na nga kan sawihona tang khan zirna konga zirlaite harsatna chi sang alo langa khanga tang khan zirna lama thok tu te le nu le pa ten ngai tu na kan man so te apoi mo le ni then khata chuan awareness kan tiang chi te po kha kan kalpui thei chuan kha tu ra kan ngai thla ta khan mobile phone te po khopui ni mo thing tla ne mo kan hu pura kha khan kan zirna aron pong ti hi het zirtirna tang hianin thui ta alo langa chu wang chuan hemi hi mang su ai ti thei to lova a man dan chin to in zirtir le a tura ni phei chuan in kho khir zo deu te poin chu te anga tang kan la khial te po chu a thamai theya ngai tu na kan man ngai ni ti kha kan re ro lom ta selangin chu teng chuan in thil danga te po episode 1 lama te po khan kan soya in son chaina ang chi kan ti te mi pat mai chet na lama in zar boina ang chi te tin dam doi man kholo na ang chi kan teng chi song song te po kha kan zirlai te chi nga emaw sa anok tlat khang ho kha apar senin tamwak lo ma se ngai mo thaman ni zirndalama thok tu te nu le pa ten kan ngai tu na kan ti che ta ngai ti la ya kha ichin sia zui teng tin kan in som ani ole kha ti song kha tun tuma zirna wa kan clear ho thei chu ani